intermediate Zirlai zong te pathian ni chi bei le vekule voinia chuan Zirlai som le pariat na chung lam thianghlimna ti kan zir do na ni kan Zirlai na Bible in lo chher tura tarla na hi thu fingte bung som ni pahni chang som pakhat le mathaya bunga chang ria thu te ani a voini kan Zirlai na min ko mu atum chu thianghlim tura kau kan ni angin kan in ti thianghlim tura ni ti ani voina kan zir tur chung lam thianghlimna ti hi apoimo hle maya chumi ni wang chuan uluk taka kan zira kan lo ngai thak kha apoimo ani Bible thu zong hi thil poimo tak tak vek in ziana ani a ama ero chu thianghlimna kan ti hi chu apoimo berte zingami ani ome a chan chu mi bol hlo te chu vanram an lu don lova mi thianghlim te chau an lu don awangin kan thianghlim kha poimo em ani vanram kan ti pok hi soidan danga chuan mi thianghlim te khopui ti ani awangin mi thianghlim te khopui a chuan mi bol hlo tan lu ve ngei na om lo awangin mi thianghlim alut ve thei tur zinga kan tel kha poimo ani thianghlimna thua hian pon lam le chung lam thianghlimna ti hian kan soi sang fo trina adik na chin thui ta ko om lain soi san thei lawa in koptlat ani ti ero chu kan ria ta tha ani achan chu mi in swala ngai tu a mi thil ruk te angai tu a kha athil ngai tu na swal kha ati pui thlin ma chuan thil swal pum lu malani lawa ama ero chu angai tu na swal chu ati pui thlina mi thil te avaru ka thil swal awati chua chia khan pon lama lo lang chuak thin chu swal lo ni chau thin ani chung lam kan ngai tu na atang veka pon lam thil kha lo chuak an awangin soi san thei lo ti san thei lo ani ti kha chiang mai ome ma se voina kan thupui tur ero chu chung lam thianghlimna ti ani thianghlimna kan ti hrim hi tong ma salama chuan kadas QADAS ti ani a om zia chu thlan chua fai thianghlim hlang sersang ti te ani a kau san te hi pathian min kau san le min ser san chan chu thil bol hlo reng ti lo turin ani ti kan hriat kha poimo ani chung lam ti ero chu soidan sang a om thei ome atutuma zirte ako mu tuma zirte in soidan sang om theianga ama ero chu voini ha chuan thinlung ti in kan zir don ani tharau ti te rilru ti te point soidan om ma se voini a ero chuan thinlung ti in kan zir don ani kan do hriat ve hrim atan Bible hian thinlung ti hi voizatum som le pakhat lai mai a in ziak ani Hebrai ho po hian thinlung hi an lo da poimo in an lo da lu em maya hetiang hian an soi thin mihring chakna bulpui ani ti te mihring te fin na hmun pui ani ti te in an lo soi thina kan Bible po hian thinlung hi soidan then khat anei a chung te chu lo tar lang ve le donila pakhat na ngai tu na hi thinlung a om ani pahni na mihring nung chang le du na pian chuan na hmun thil tha le thalo ngai tu chuan na hmun ani pathum na achapau thei palina pathian a za lo thei pangana pathian lakata hroi koi thei ani parukna pathian a ring thei pasari na pathian thu a hne na a cheng pariat na pathian chuan thinlung a en pakwan na pathian chuan thinlung a chun eng somna mihring an du chuan ati thianghlim thei ti te hengba kha hian tam tak om thei ome kan tar lan chin atang rengot po hian thinlung poimo big zia chu kan hre thei ome tin mathaya bung som panga chang som pako a thinlunga hian ngai tu na solte tual tha na te in ngai na te ru na te hek na te soi chiat na te alo chuak si thina ati a hengte tang hian thinlung thianghlimna chu apoimo hle ti kan hre thei ome achan chu thil tha le thalo ngai tu na swal ngai tu na tha engkim ruk du na thil thati du na engkim maya kha thinlung atanga lo chuak taksai na ati chua taksai na avati lotlin pon lama lang chuak ani awangin thinlung a thianghlim masaka khami atanga pon lam nun po alo thianghlim tur ani awang khan kan chung lam nun kha kan uluk masak apoimo ani keini pentecost no pang intermediate Zirlai te po thianghlim tur lal pan a ko chua te kan ni a ruk du na te nu le pa thu oi lo na te lul na te meizel ruk chang na te sada thil engkim thil thalo ti chang na kan nei zong ate kha kan chung lama kan beng daya pon lama kan lan chua tir lo sam kha poimo a pon lama kan ti pui tlin lo kha poimo ani heng kan soita ka tang hian chung lam thianghlimna poimo zia chu kan hre thei ome
sual ti du na zong zong chung lama tanga lo chuak vek ani avangin kan ven film khur a pon lama lang chuak lo tura kan up be ram ram kha poimo ani kan thinlung ngai tu na zong zong kha pathian in na mu veka kan ti thianghlimna kan chung lam nun kha kan ti thianghlim kha poimo ani pathian hian mi chapau te mi bol hlo te thinlung bol hlo te hi adau dal tata pathian dau dal ni chu khovel kan om chunga thil du om lo ber te zinga mi thil cha kom lo ber te zinga mi ani awangin pathian dau dal ni lo ram ram kha kan tum tur ani thinlunga thianghlim te chuan pathian na lam hu don awang le a thianghlim lo te chu shem huna kal mai tur ani awang te chung lam thianghlim na le bol hlo na hian nun na le thi na ken awangin kan film khur poimo em ani kha kha voinia kan zirlai te chu ani kan thu vona hi na chin khan kan soi lang to ama thaya bong som panga chang som pa ko na thu thinlunga hian ngai to na solte tol tha na te uire na te in ngai na te ru ru na te hek na te soi chian na te alo chuak si thina ti kha voina kan thu von chu ani zona hi pali oma pakhat na bible thu poimo ber te singa mi kha eng thu nge ti ani a achan na chu thianghlimna ti ani zona pani na chu vanrama tu te tan nge mun om don lo kha ti ani a achan na chu mi bol hlo te ani zona pathumna chung lam thianghlimna ti a chung lam ti a kan zir kha enge ni ti ani a achan na chu thinlung ti ani zona palina kadas ti kha enge omzia ti ani a achan na chu thlanchua fai thianghlim lang sirrang ti ani kati zong kha ni nalpan na som vek chero se